Chibai levek ule tun tuma chuan depression hne dan kan soi lokang hei hi doctor Shakemazia a hautlat ti lekhabu atanga kalak chho ani a ila subscribe lo chuan mi lo subscribe sak vela depression hne dan te pakhatna chet tam lui tur ani I phur lovin I chaw ngoi ngoya mut reng te po kha I du mai theya chuwang taka che lui tura min ti chu ni nuam ti na te phur na te kha nga chwa ngot chi ni lawa ama khana ron om top don lo chuwangin chet tam khan kan phur chho jok don ani hei chu mishing zia shimshim ani a kan chet tam te hian thluaka neurotransmitter enge mo kha alo thowa motivation te kha kan nei chop ve mai thin ani thatchiat wang ni lovin depression nei lai chuan engkim deuh thaw kha ti lui angai vek ani ti lui peina khan ra tha aron chwa don ani chu panhina chuanin ti tur hriat lo chuan zan lama atu ka I ti tur kha ruwa man lok la a thei phei chuan zia thlak tur ani I ti zo to apiang te kha han ti keu keu la chu reward te naw kha ani ve theya lomna chete tal chu a thlen em don che a kan thlok hian reward a lom kan ti to kha enge mo tak kan hlen ve ti hriat na khan mani inda hlut na min pe ve a mishing tangkai lo bik poimo lo anga kanin hmu hian inda hniama olani hlim ngal hur kha be sei lawila e kala tangkai ve lutuk thimhan kala ni lo ti kanin hriat nan tal po khan in chhun chen me te kha khoi lui ve ngai ani pathumna chuanin jing tho hlim te hian real ru positive putlui sham kha tum tur ani nui lui te taksa le real ru in zom tlata kan real ru hian kan taksa om dan aron zom ve chok kan ti thin to kha hlimna tur le hlim turan nor tu I nei lo lai tak khan itan I om ve tlata ngai ani hlimna tur kha I zon ve ngai palina chuan in soi zoi tam tur a pe om lo dona ti lui sham tumila thil nuam tak hi chu ti lui vaka ngai lawa ma se anuam lo le cha khom lo tangkai si chu ti lui atul chang te a om ve a exercise hian thluaka ti chaka phurna min pe chop chil thei boka chu depression nei te ta na dam doi thatak kha ni kong kal mai te rim lu tuk kher kha aim ngal lawila extreme lu tuk kha ngai lawa exercise haute te atang khan kan ti chho zel don ani pangana chuan e in uluk thlai te thei protein pai tamchi te e tama thau che lam e tlema thani thawa po hian omega 3 fats lam kha chu a tha a sangha te depression dau tu cho tha te kha video ka siam to a indu chuan in lo en lenga cho kha kan e tam thei lawa kan e tui lawani po in e jin tal tur ti ni tlem te po e la kan e chun kha a hrisel chuan a tha em dona junk food lam kha e tam lawila thlai te thei zai lep thei tui te po kha a tha ang parukna chuanin muthun bi von sham kha tha a then muthar saran oma a then an mutam lu tuk hlau thei boka mut ngor ai chuan ril ru le taksa ha dam tir kha apoi mo ni muthun ngai tho hun ngai kha von tuma zan lam mut thei lo wanga jing lama mut vak kha a fin thlak lem lo ati ni kan muthun a quantity ain a quality kha poimo kan ti thin to kha ril ru le taksa ha dam tir kha poimo ni chu pasarina chuan stress min pebel thei thil kha nol ri tur nga thei thil ani chuan ani lem lo chuan thu san ani a ril ru sen vak ngai na ang chi te kha da bo ve ri tur ani chu chungte depression nei kan kolpon ol ve ri taila ril ru kap thei thil shil lo kha a thadon ani nakina andam chho huna khang kha chu kan la shilin kan la ti tir le thei thawa an na chung kha chu ol ve ri tur ani chu parian na chuanin inbun ro tur mal tat kha I du viau mai theya ma se
imal tat khan I hlim pha don lova mi zi nga te khan ti ve zok ta la in bun ruan na tla kan ni phei chuan in phor la izia ve huai don ani zep kan nga lutuk hian kan ipik zwal thina diary lama ril ru hana zia thlak te pokha a tha a mithiam te phei chuan ril ru hana a chok thei an ti ni poimo dewa chuanin tong trai tam tor ani chana idon ngal lo pon ngak vela tong trai chana hi chi thum a oman ti a yes no emo wait ti in idil na kha aron thleng ngal tut lawani mani theya pathian in ngak re turin adu chepo ni theyani chuwangin tong trai le in bun ro na tur zon kha a tha ve ni pakwana chuan ri thei thil ti lo tur a bel cha a ti zwala ril ru a buai zwal thina ni damdoi eilai nei phei chuan a in ti buai ton thei boka rui hlo wang hian mi in depression an nei pha jok lain depression ti zia omna na lo man kha a fu don lo ni chuwangin zu te rui thei thil dang te kha khoi lo tur ani chu a to ber somna chuanin lomna tur zong ro fa te chung te thian te ila neem an hlu lomna chan ta kan ni a thim lam sai ringot kha thlir lo la a le lam zong te khan han ngai to vela idam chho huna midang depression nei te pui tu zok po kha ilaron ni thei ani I thian te I chung te thi I chak viawin I she loisi vel mai theya ma se ngak ri la thi kha a man mo thak lawani mitam takin an fight chuaka lim takin an leng le teu to ni beidong su ila hlim le dona ni ti kharing la chuan a to bera doctor le mithiam te ilo ron ngei bok don ya heti zong hi ni a le peka kan hmule thau don ya